Kan inkhawm te kan ṭan dawn ang a, a rawn lut tur te kha chu rawn lut zel tur a ngai ta ila a ṭha awm e. Zainah hei Kristian ṭhalai pawl inkhawm hmasa ber te hun ṭha tak mai Pathianin min buatsaih sak leh a, hmasa berin Pathian hming chu fakin in awm se. Pathian chibai i buk ang u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, nasa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlanna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmtu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa kan Bible chang chhia te mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa ang Pathian kan Pa duh tak min hmangaihtu Zainah Kristian Thalai Pawl Deliverance te kumin chhunga ka inkhawmna hun hmasa ber tur te Lalpa'n min hruai chu i awmpuina i kaihhruaina kan dawn zawng zawng hen lawm thu kan awm e. Lalpa kumin chhunga kan kal chhoh dan tur zawng zawng te kan inkhawmna tur te i kut a ka inkawl tir a. Lalpa, nangmahna min awmpuina kaihhruaina kan rawn dil a ni e. Zeina kan hun hman tur zawng zawng pawh i kutah kan inkawl tir e. Engkim kan tih tur apiang hi ropuina turin Lal Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Secretary thupuan i lo ngaithla ang u. Awle hei zaninah eh kan ngaihthlak tak ang khan kum 2021 atana K3P Delhi Branch te inkhawmna hun hmasa ber kan thleng leh ta a, he hun min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu awm sela, member rawn inkhawm zawng zawng te Branch K3P Committee hmingin kan lo lawm che u a ni. Zainah hian ka inkhawm hi min hruaitu tlangval Lalduhsaka Branch K3P Leader a ni a, Kan inkhawmna tantu hi tur hi nula Lalhmangaihzuali a ni a, thuhriltu tur Pastor H. Lalhmingmawia bialtu Pastor a ni ang a, Solo hi tlangval malsawm chhunga ralte Branch Committee member hnen atangin kan beisei dawn a ni. Tin, puan tur tul dang kan lo ngaithla chhunzawm ila, niriat January 2021 khan Branch K3P Committee hmasa ber neih a ni a, chuta kan thurel tlangpui te chu kan ngaithla dawn nia. Branch kum 2021 atana chang innghahna rel a ni a, chutah chuan branch sang innghahna atan Mathai chanchin tha Mathai ziak bung thum chang riat atangin sim hming pu tlak a rah tih eh thlan a ni a, chu chu kumin 2021 atana branch chang innghahna tur a ni. Tin, K3P inkhawm hun hi zan dar riatah inrinni zanah thla khata vawi hnih neih thin a ni dawn a, a hun leh a programme kim chang hi WhatsApp group lamah kan lo ngaichang thin dawn nia. Tin, kuminah hian missionary pasarih chawm a ni leh dawn a, chu chu thahnem ngai taka member te tawngtaina nena ṭan kan lo lak theih nan kan inhriattir bawk a ni. Tin, member member lakna form hi Google form kha rawn form kha rawn siam a ni a, chu chu kan thiante member la inziak lut lo kan awm chuan lo hrilh darh zel ila. Tin, kan hruaitute hnenah online a form fill up remchang lo an awm chuan lo lo hrilh hre ta ila tha awm e. Tin, rinna thutiam hi kan hruaitute, kan Treasurer leh kan Finance Secretary te hnenah theh luh theih a ni a, chu chu Google Pay leh bank online transaction hmangin a pek theih dawn a, nakinah kan hruaituten a kimchang zawkin min rawn hrilh leh thei dawn a ni. A kha zaina kan puan tur tul awm teh a ni e. Kan rentu nula Lalhmangaihzuali lo sawm ang. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 37 na changa atanga chang sarih i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang. I fel zia chu eng angin a chhuah tir anga, i thiam chan zia pawh thun lai ang maiin Lalpa ah chuan chawl la, amah chu nghak fan fan rawh. Ti thlengin ni se Bible chang chhiar te Lalpa'n kan zat ta maw se. I lo ṭawngṭai ang u. Awpa vawiinah te nilengin min veng a, kan thil tihna hmun hrang hrangah te min ven tawh hnuin zaina keini Delhi Branch KGP te tun kum atana inkhawmna hun hmasa ber min pek leh avangin i hnenah lawmthu ka rawn hrilh a che. Awpa Sri Lanka-a kan la awm avangin Zoom hmang ten a kan la inkhawm a ni a, awpa hi hri hi a lo reh thuai theih nan kan rawn dil a, ah biakin ah te pawh a haw a kan inkhawm leh thuai theih nan min veng a min awmpui turin ka rawn dil che a, tun kum chhung zawngin i awmpuina ah leh kaihhruaina kan rawn dil bawk e, zanina kan thusawi tu tur pawh i hnenah kan rawn hlan a, tha taka thu a sawi theih nan te awmpui turin ka rawn dil che, heng zawng zawng hi Isua Krista hming ka rawn dil a che. Awle, kan hriat tawh ang khan kha kan program te kan lo hmu a. Zainah hian kan program hi member inlawmna te, rinna te tiam pual te leh KTP member te kan za vaiin kan vawi khat inkhawmna a ni bawk a, kan inlawmna ni pah fawmin kan thuhriltu tur kan pastor in thuchah sawi dawn a. Chumi kan hriat ngai tur te, min fuihna tur thu te leh kan inhnahna tur te leh Pathian thu tak hmangin ka inpawl ho dawn a ni a, tih kha kan program hmang dan tur a ni a. Tun hunah hian member inlawmna hun, lawmna hun kha keimah ka rawn kaihruai anga hemi zawhah hian fak hla sa turin malzai kan nei a, tlangval malsawm chhung kan sawm dawn a ni. A hmasain Christian Thalai Pawl Delhi Branch te Kumin 2021 a member tur zawng zawng te, zanina rawn inkhawm te leh member inziak lut tawh te kan zavaiin Lal Isua Krista hmingin ka lo lawm cheu a. Hei KTP Delhi Branch a kan tel thei hi kan vanneih zia ka inhrem aw tih kha ka rilru ah lo awm a. Zoram lama awm chu ni lang chuan tam tak chu Zoram lama class 12 zir zo a, zirna avanga Delhi a lo chhuk te kan awm a. KTP nun hre lo te, KTP rawngbawlna a tel ve hman lo te pawh kan awm ang. Chutiangin hnathawhna avang leh zirna avangin Delhi ah te kan lo chhuk a, tihfur hmazawnah kan nei theuh a. Chutah chuan Pathianin kohhran kaltlangin KTP min rinsak a, Chu KTP ah chuan tel ve thei turin Zainah hian kan awm hi kan van nei hle ni tih kha kan hriat a pawimawh hlein kan hria a. Vawiin nge kan rukhawmna tura ka inbuatsaih lai ka rilru lawm chu tun hunah hian kan KTP member pui, kan kum rualpui kum 15 atanga kum 40 inkar hi he khawvel a awm tawh lo tam tak an awm ang a, kan thiante theuh kha han ngaihtuah ta ila kan unaute KTP member rual amaherawh chu vawiin ah hian kan he khawvela cheng ve tawh lo te an awm ni. Chumi piah lamah chuan Pathian leh Kohhran bel reng reng lo sual ina tihbuai tam tak an awm a. Tunah rawn tel ve duh pawh ni se inthlahrung ngawih ngawih te an awm a, leh ruih theih thil ina a tihbuai Pathian auhna chang pawh hre lo tam tak an awm. Chutiang zel chuan hrisel lohna avanga damdawiin a awm te, damdawiina hun tam zawk hmang te leh natna benvawn nei tam tak te an awm a. Chung zawng zawng kan ngaihtuah chuan Zaina Christian Thalai Pawl member Delhi keini branch a helai hmuna rawn tel thei zawng zawng te hi kan nihlawhin Pathian zahngaihna leh Pathian khawngaihna kan chang hlein kan hria a, a ropui em em a. Kan vanneih zia te Pathian awmpuina kan dawn zia te kan hriat chu Pathian hian a lawm thu sawi a, nachina Bible chang kan chhiar ang khan lawm chunga kan hma zawna tih tur awm apiang ti ti ve tur kan ni tih lai kha rilru a rawn lang a, chutiang tur pawh chuan lo inbuatsaih ta ila, kan hma zawnah tanna rawngbâwl hna te, a then chu refreshment te pawh a ni thei a, a then chu hetah ushering te pawh a ni thei a, a then chu hnatlang te pawh a ni thei. Kan hma zawna tih tur awm awm kha tha taka lawm chunga hlen chhuak turin kan insawm nghal bawk ni ta se. Kristian Thalai Pawl chang inngahna Efesi khua mitin hian a tirhkoh Paula lehkha tawn bung hnih chang sawmna thil tha ti atang Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. KTP in thil tum pali a nei a, kan hre vek tawhin ka ring a, amaherawh chu kum tinin kan inhrilh nawn te pawh hi tha a, kan chhiar ang e. Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai. Kohhran kut ke ni tura thalaite buatsaih Kohhran hnathawh tih puitlin Krista chanchin tha puan darh tih a ni a. KTP kan tel hian Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai tur kan ni tih kha kan rilruah lo awm ta se. Keimahniina Pathian Krista kan rinna hma kan sawnna thlarau a hma kan sawnna tur piah lamah hian kan thalai puina che kan sawi tawh angin Humsual dai te, lo rap tleu tawh te khatiang kha Krista hnena hruai lettu tur kan ni a. Chuvang chuan KTP member te hi kan pawimawh em em a ni. Zeina rawn tel ngat phei hi chu kan pawimawh em em a ni tih kha lo hre ta ila. Kohhran kut ken ni tura thalaite buatsaih chungchangah hian hei Kohhranin inkhawm te a buatsaih thin. Inkhawm ngaina mi kan nih te pawh a ngai anga, Kohhran inkhawm ngai pawimawh mi kan nih te pawh a ngai. A ngaih ai mah chuan keimahni thinlung theuh ah khan khami conviction kha kan neih a pawimawh em em a ni. Chutiang tur pawh chuan Kohhran ina program a siam te, Kohhran inkhawm te kan ngai pawimawh tur a ni KGP te chuan. Chuan Kohhran pawh tih puitlinna turin Kohhran in tih tur ruahmanna tam tak a rawn siam thin a, chung zawng zawng chu a ti puitling a, tih a ngai a, hnatlan a ngai a tih tur a awm nih chuan pen chhuak tur kan ni tih kha kan rilruah pu ta ila. Krista chanchin thu puan darh hi mitin hi kan tih theih, kan hmazawn theuh kan nunna leh kan then rual tha te, kan hnathawhna leh kan zirna kan tih tur a ni a, kan nunin a lantir tur a ni. Chutiang zel chuan he Krista chanchin thu puang darh tur pawh hian heng missionary te kan ni chiah lo va, full time a inpe te kan ni chiah lo va. Amaherawhchu chu full time a inpe te pawh hi tuna kan secretary thupuanah khan kan hmu tawh a. Kum 2021 ah hian KTP Deliverance hian missionary pasarih kan chawm dawn a ni. Chu chu Pathian rawng kan bawl theihna pawimawh tak leh opportunity tha tak mai a ni a. Pathianin Kohhran kal tlangin KTP a din a, chu KTP kal tlang pawh chuan missionary te hi kan chawm ve thei dawn a. Hemi rinna thutiam chung chuan kan sawi tur hi nakinah kan pastor in a rawn la sawi ang a. Tuna rinna thutiam kan sawi chu kan thawhlawm chungchang bikah kan sawi duh a, a hnathawk te zirlai te kan ni nga, kan sum kan nei tang khan hemi rinna thutiam tan pawh hian tan la deuh deuh turin General Inkhawm member pui zawng zawng te kan sawm duh cheu a. Pathian rinchhanin kumin chhunga missionary pasarih kan chawm turah hian kan theihtawp kan chhuah tlang ang a, chutah chuan a Zirlai kan nih chuan kan pocket money tanga kan spare te a lo ngai nih pawn tawngtaina nen inhlan chungin he he missionary kan chawm chho tur te KTP kan kal chhoh zelna tur tan pawh hian rinna thutiam kan thawh lawm te pawh hi kan rilru lo inhawng ta ila a zainah hian ka han puang a nakinah kan hruaitu ten a pek dan tur te khatiang zawng zawng khan rawn la ti ang. Engamah hmain kan sawi duh chu tawngtaina nen lo hlan ta ila, rinna thutiam thawhlawm kan pek dawn hian a hei ka pe tawh thin a, a heni leh mai lo an ti emaw, a hruaitute an rawn sawi avanga kan ah remchang chang lo pek tawp ai chuan kan pek zat ah buai lo ila. Tlem lua awm lo va, tam lua awm lo va, kan pek zat ah khan buai lo ta ila, a amount ah khan. Chu ai chuan kan thinlunga Pathian rawngbâwl ve kan duhna te, KTP kaltlanga Pathian rawngbâwl tura, Krista chanchin tha phuang darh tura missionary kan chawmna te kha kan thinlungah hian lo lang ta se. Chutiang tur tak pawh chuan kan thinlung te lo inbuatsaih ila, tawngtaina nen lo inhawng ila tih kha kan sawi duh bawk a ni e. A tawp ber atan chuan kum 2021 a Christian Thalai Pawl member ni tur zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin kan lo lawm tak meuh cheu ni tih kha committee aiawh pawn kan sawi duh a ni e. Tunah chuan Pathian fakna lam, Pathian fakna zaia mal zai kan ngaithla dawn anga zai zai turin tlangval malsawm chhunga branch committee member i lo sawm ang. Pathian ropui nan leh member thar lawm nan Pu Silal Zarmawia hla phuah kan thinlung kan hlan a che tih kan sang e. He khawvel zawng leh a ropuina leh vanarsi zawng zawng te nen mi ta hmu thei leh hmu phak lo te nen a tuk chhuah kan lo ni vek si. Tui tak chhungah leh lei hnuai ril bera a ropuina a inpum si. Engvang hian nge maw hring hmangaih a kan tan a nun? na rawn lan le Awi hma kan lo tur e kan rawn hlan a che kan thiam na zawng zawng te hi Awi hnena i hnena chuan kan thinlung hi kan rawn hlan a che kan thinlung hi kan rawn hlan a che. Zirtir ropuina a ti zawng te leh a ngaihhlut thil tin reng a ni. Thil hlu a tih leh a ngaihsan thil te, mawina leh sanna zawng zawng te. Kan Pathian hmangaihna chang let nan turin thil hlu tawp reng a awm lo ve. Kan thiam kan theihna leh kan nunna zawng pawh kan zo ila a heng si lo. Awi hma kan lo hmu le kan rawn hlan a che kan thiamna zawng zawng te hi awi hnena i hnena chuan kan thinlung hi kan rawn hlan a che kan thinlung hi kan rawn hlan a che. Pa chu fung rawh se. Tunah chuan kan tu Pastor H Lalhmingmawia lo sawm nga hun ka reng lo se hei hun a la tam a. Delhi Mizo Christian Thalai Pawl Delhi Mizo Kohhran Presbyterian Church Christian Thalai Pawl te chibai ka buk cheuva hei zanin hi Keimah rilru ah tak chuan kan hruaitu ten thuchah sawina hun te hi chang se ka duh em em a, committee na min han tih pawhin theihtawpa han tan a, mawi lo khawpa han tan kha ka duh zawng a nih chiah lo avangin kan tang tluan tling phal lo a ni ber mai a, marawh chu min han pek takah chuan ka lawm em em mai thung a, ka rilru a kan KTP tan tirh ve hun lai te a lo lang a, a thunawi eng eng emaw te pawh han sawi te pawh rilru a a chak tam tak a lo awm a, a tul a nih chuan eng emaw chen te chu kan sawi anga amarawh chu pui ber tur chu khalam kha ni lo anga hei laptop atangin ka rawn online a a lang thut mai a, amarawh chu ka rilru a lo lang chu ai kal tir te pawh kan ang mang e aw ka tia hei in hmel tha mang e han ti dawn ila kan hming hi a inziak fur mai a, kan hmel tak hi a lang vak hlawm lo va, member thar hmel han hmuh te an chak awm tehlul nen te kan tia kum danga la KTP ngai lo rawn KTP thar ta te pawh kan awm mai thei a, amarawh chu tam zawk hi chu lo KTP ve tawh reng thin. Kumina han in pe thar leh han in ziak thar leh te pawh kan niin kan ring a. Pawnisila zanin hi kan tan special deuh mai a ni a, kan inkhawmna hmasa ber KTP program hmasa ber te pawh a ni a. Chuvang chuan kan zain he hun hlu tak mai hi a tangkai taka kan hman kan duh a, chu chu duhsakna leh chibai bukna kan hlan hmasa cheu a ni. Pathian thu kan chhiar anga Chanchin Tha Luka ziak bungkua chang 23 leh Timothe hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bungli chang 12 kan chhiar dawn nia. Luka bungkua chang 23 Pathian thu i ngaithla ang u. Tin amah vekin mi zawng zawng hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se. Khati chinah khan kan chhiar tawp ang a. Timothy hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bungli chang 12 thu lo ngaithla leh ila. I naupanna tumah in ngainep suh se, thusawi kawngah te, chet ze kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te ringtute tihhmuhtu lo ni zawk ang che. Thianghlimna kawngah te ringtute tihhmuhtu lo ni zawk ang che tih lai hi zanina kan uar duh deuh lai a ni a. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian duh tak, zaninah hian Delhi Mizo Presbyterian Kohhran Kristian Thalai Pawl ten kumin chhunga kan inkhawmna hmasa berah member thar te inlawm leh rinna thutiam chungchang te ngaihtuah ho tur leh i hming avanga inpawl ho tura kan ruahman hun chu hlawhtling taka min hman mek tir avangin kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, kan Pathian duh tak i thu te hi kar khat atan mai ni lo, kum khat atan mai ni lo, kan dam chhung atana nun hruaitu leh hlu tak a ni a. Chuvangin zaninah pawh hian Lalpa kan Pathian, Kristian thalai pawl kan lo nih hian He kum chhung atan mai ni lo, i tana ram tang tur kan nih avanga kan dam chhung atana thu pawimawh min hrilh la kan duh em em a, chutiang atan chuan khawngaih takin i chhiahhlawh tlawm tak khi nangin i tawtawraw tah nangin rawn hmang leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Leh lung te pawh a leng ve deuh a, thu hma te pawh han sawi ila. K3P kan inpek tirh vel lai te vawiin chu ka ngaihtuahna lo lut nasa ve hle mai a. Upa tawngin han tawng ila kum 30 liam tawh vel, kum 30 ai tam mah liam tawh vel kha kan inpek ve tan hun lai, kan inhman tan hun lai te kha a ni a. Chungah chuan kan inpek chiah khan keimahah hian danglamna eng emaw tak khi chu a awm ve a. Amaherawh chu kha danglamna kha engtiang taka hlu nge tih kha ka hrethiam mang hauh lo va. Tin, ka hriatthiam dan berah chuan kan han inpek khan inpek chhan rilruah chutika min pawl thartu ang kha chu ka hre chuang lo nain Kan lo a hun kan lo nih ve tawh vanga inpe ve mai nia inngaihna kha chu a lian hle a. Amarawh chu keimah leh keimah khan hmasawn ve ta viau a inngaihna te, tin rawngbawl tura phurna thar te, hmasawn ve ta riau a inngaihna te erawh kha chu K3P Matric kan pass zawh a ka inpek ve kha chuan keimah chuan a awm a ni. Amarawh chu hun a lo kal zel a, K3P a kan lo tel ve kha a hlutna hi ka hre tam tulh tulh a. Tunah phei hi chuan a hlutna kha sawi dawn ringawt ta pawh ni ila, thil dang leng hauh lo pawhin sawi teuh tur ka hre tawh ang a. Tawi te te a kan sawi hmasak duh chu K3P khan Ka nun a lo khalh ngil em em a ka hriat loh lai khan tin chu mai ni lovin ka mualpho theihna tur zawng zawngah min lo thuk ru a, ka tan chuan inhumhimna a lo ni a. Tin, thian rinawm leh thian tha tam tak min lo pe a. Tin, chu mai chu ni lova Hmasawnna min pe a, ka that lai hun Lalpa hriatpui tlakin min chentir a, thalai te u in that lai chen ula tih te kha a lo dik khawp mai KTP huangah hian tun dinhmun hi min lo hruai kai reng mai tih hi ka rilruah a lian em em a, ka KTP kha lo inhmang lovin lo tel ngai ta lovila chuan tun dinhmun hi ka ding pha zo havin ka hre lo a ni, ka ring lo a ni. Tin, chhuah in te kha kan nei a, KTP chhuah in, biakin bul hnai deuh lekah hian kan inkhawm dawn pawhin kan lut a, inkhawm ban pawhin kan lut bawk a, engtik lai pawh khan kan awm deuh reng mai a, hlui khat daih vel chu kan awm deuh reng mai a kha inah khan. Khati lai ka chuan tunlaia in tianga in lama Bible zira keu cheuh cheuh ang chi kha kan la ni pha lo leh nghal a. Kan chhuah inah khan kan Bible leh kan hlabu te kan dah vek mai a, mahni in lama han kawm ngeuh melh melh kha kan la ching pha lo hle mai a. Amarawh chu kan awmkhawm ve tawhna erawh chuan khawvel dang vak kha kan nei lo vangin Hla hi kan zir nghal zel hi ni ringawt mai a, Kristian hlabu kan keu a, solfa kan zir a, mipa zawng zawng chuan guitar perh thiam vek tum hun lai kha a ni mai bawk a. Chung kan khawvel, kan KTP khawvel khan vawiin thleng hian Pathian khawngaihna ropui tak mai hi a hun laiin hre ril lo em em mah ila, KTP pawimawhna kha hre lo em em mah ila, Lalpan khami huangah ngei khan min lo chher nasa em em mai a. Tunlaiah phei chuan nun ziding ngil ngaihsanna hi a nasa lehzual a. A tumah kan selin kan sawisel a ni lova, Pathian laka tang phei chuan tute pawh hi kan inang vek a, a piang tlai deuh te leh piang hma deuh te pawh kan inang vek a. Nimahsela, Kohhranin relbawlna a fawng rawn chelh tur pawhin KTP bela ngat chu tih hi kan tawngkam a ni fo a ni. Chulai chu kan hrethiamin ka ring a. Khatianga nun ngil tak KTP bel a lo chhum tawh Kohhran huangah pawha nghet taka lo awm ho nun ze ngil hovin a Kohhran kaihhruaina leh zelah pawh a fawng an rawn chelh chuan Pathian khawngaihna zarah Kohhran hi a kal pengin a kal sual mawh em em a, fel takin Pathian thlarau hruai siin a kal thin a ni. Chu chu tun hnu pawh hian mi tam takina an sawi duh dan leh lang theiah pawh chu chu a lo ni a. Zaninah hian keini ho hi tunlai tawng takin sawi ta ila, KTP in friend request min rawn thawn a, kan lo accept ta a ni ber mai. Friend request thawn kan han dawn reng reng chuan a tunlaiah chuan profile check lovin kan han accept mai mai duh tawh lo leh nghal a, kei ka lo fing tlai khawp mai a, a min rawn thian duh ta chu ka tia ka accept hmiah hmiah mai thin a. Mahse fimkhur deuh te chuan a an profile hi check phawt a ngai. Eng eng emaw te pawh an han ti a, tah chuan thenkhat chu kan han check ve dawn ta a, an profile kha an lo hide, an lo thuk ru a, an lo tarlang duh lo a, khatiang te kha a lo tha vak lo tih te a lo awm leh zel a. KTP in friend request min thawn a, an profile kan han keu neuh neuh a, nichina kan leader in a sawi ang te kha lo awm ta. Thupuiah chuan rawngbâwl tura chhandam tih kha lo awm a, tin Tum te lo nei a, Isua Krista rinna leh amah anna kawnga thalaite hruai tih te, Kohhran kutke ni tura thalaite buatsaih tih te, tin, Kohhran hnathawh tih puitlin tih te, Krista chanchin tha puan darh. Chu mi profile chu kan han kev a e, KTP hi ka tel ve na tur a ni e. A friend list ah hian ka awm ve duh e tiin vawiinah hian kan lo accept a tichuan kan lo inpe ve ta a ni. Zanina kan sawi pawimawh duh tak a chu. KTP thil tum leh i lampang kha chu kum tluanin kan la chei chhovin ka ring a, zanina kan sawi duh a chu KTP rawngbawlna kal tlangin Lal Isua Krista zui turin zaninah hian kan inpe a ni. KTP member ah hian kan inpe a ni ve satliah a ni satliah lova, satliah kan tih khan KTP member a inpek kha kan sawi nep lam a nil hauh lova kan hrethiamin ka ring a. KTP member ah hian ka kumin a lo tlin ve tawh vangin ka va inziak lut ve mai a ni satliah lova, KTP rawngbawlna kal tlangin Lal Isua Krista zui turin zaninah hian ka hming ka lo pe ve ta a ni. Khawvelah hian Isua Krista ringtu tam tak an awm a, nimahsela an zavaiin Lal Isua zuitu an ni vek lo. Hindu ho zingah tam tak Lal Isua Krista ngaisang leh an pathiante zinga tel ve an awm a, chibai an buk ri thin a, a malsawmna dawn an hreh lo a, a hnena tawngtai hreh lo tam tak an awm. Keini ngial pawhin chutiang chu kan lo tawngtai pui fo mai. Muslim ho zingah tila Lal Isua Krista chu an prophet pakhatah an pawm a, nimahsela Pathian fapa nihna tak tak erawh chu an pawm lo, an ring a, an zui lo tiin kan sawi ange a fiahin ka ring a. Keini Kristian te erawh chuan Lal Isua Krista hi Lal leh Chhandamtu-ah kan pawm a, kan zui a, a rawngbawlin kan inpe a ni. Ring leh zui tih kha kan han sawi hran deuhna chhan chu kan mihring tawng hi a famkim tawk loh vang a ni a. Ring tih hian engmah confuse confusing hauh lova sawi kim ta chu ni mai sela kan ring mai ang a. Nimahsela, Lal Isua Krista ring a zui si lo tam tak kan awm si avangin zaninah hian keini chu Isua zui turin kan inpe a ni. Hei Mizo pasal tha chuan Sahnu an chhuiin sahnu chhui tih chu kan tan a hriatthiam a har lovin ka ring a. Sahnu an chhui chuan sahniak an chhui a ni mai a. Sahniak an chhui a, sakhi hniak a ni nge, sanghal hniak a ni nge, sazuk hniak a ni nge tih kha chiang takin an hria a. Chutiang chuan a thar lam em tih te an ngaihtuah a, sa thar lam, sa hniak thar lam a nih chuan a tak hi a hnai viau a ni tih te an hria a, an fimkhur zual sauh a, an kah ngei theihna turin hma an la thin a ni. Sahnu leh Lal Isua Krista hniak khi in anna chen a awmin ka hria a, ka ngaihtuahna ti hian a lo awm a. Sahniak pawh hi khaw tha lei charah chuan hmuh theih a ni mang hauh lo va. Nimahsela khawchhe hnuaiah lei diak, lei kawi diak deuh karah sahnu erawh chu a fiah em em thin a, a chhuitu tan pawh a fiah fo. Lal Isua Krista hniaka kan zui dawn hian nawmsakna leh khaw tha karah, harsatna awm miah lo karah Lal Isua Krista hniak hi a fiah maw em em a, kan zui thelh fo mai ni. Nimahsela tuarna karah, harsatna karah, hrehawmna karah Lal Isua Krista hniak hi a fiah em em avangin a zuitu te pawhin chu hmunah chuan an zui fuh fo thin a ni. Lal Isua hnung kan zui dawn chuan a hniaka kan zui a ngai a, hlat taka zuitu ten Lal Isua hniak an hmu zo lo fo thin. Chutah chuan engtin nge Lal Isua hniak chu kan hmuh anga, khawiah te nge Lal Isua hniak chu kan zawn tak ang tih hi Engtin nge amah na sawi kha? Nichina kan han chhiar ah khan, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws pawhin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avanga a nun chan apiang erawh chuan a humhim ang, Lali chuan a ti a ni. Chuvang chuan Lali Isua Kristan amah zuitu turte chu mahni kraws pu a amah zui tura min ti nih si chuan, Kraws pu ho ina an zawh thin chu kraws kawng a ni a, Kalvari kawng a ni a. Chu chu kraws pu nun chu midang tana inpek ralna kawng, mahni inphata Krista tana tuarna kawng zawh hi Lal Isua Krista kawng chu a ni. Ringtu martar ropui Ignatius-a kha Sakawlh sehlum tura an hruai laiin Pathian thu sawi phei mawlh mawlh mai a. Chutah chuan a hruaitu ten an vav a, Pathian thu sawi tawh lo turin an vav a. Chutah chuan heti hian a sawi ta, Tunah hi chuan ka Lalpa tan hian chhangphut mai ka la ni. Sakawlhin ka taksa hi min chinsawm vek hnuah chuan Lalpa tan huit fangkhat ka lo ni ve tawh ang a. Lal Isua Krista tana huit fangkhat ka lo ni ve thei tur chu ka va lawm em a ti ngawih ngawih mai ni. Chutiang chuan sakawlh chinhlumin a awm ta a. Lal Isua Krista tana huit fangkhat hlutna tlem te a nei ve tur anga a rilru a lo kal khan a thinlung kha lawmin a khat a, a hma a thihna lo awm tura chu hlau reng reng lovin a hmachhawn a ni. Thenkhat chuan Isua hi khawvelah malsawmna min vur tur atan te, damreina min pe tur atan te, damna leh hriselna tha min pe tur atan te, sum leh paia mal min sawm tur atan te, chhungkaw tha tak min dinsak tur atan te, nupui pasal tha tak min pe tur atan te, a dawnglam hlirin Lal Isua Krista an beisei fo thin a. Heng hi Lalpan a phal ve teh meuh mai phal zawng. Ama mi la ni lo te tan pawh Pathian hian a malsawmna hi a phal tih hi kan Bible atang pawh hian sawi tur tam tak a awm a ni. Amaherawh chu chuti lai chuan han khaikhin turah chuan ka rilru chuan a ui deuh tak nain ka rilruin an khaikhin chin a, malsawmna tam tak dila dawnga Lalpa ka reng mai nge hluanga A tana tuar ve a, a tana hrehawm tuar a, Lal Isua Krista tana thih pawh dawn lo mi hi tunge hlu zawk ang tih hi min ngaihtuah tir nasa khawp mai a. Chutianga amah hniak hnung zui a, a tuarna tawmpuitute tana lawmman a dah chatuan nunna erawh chu malsawmna dil ngawttute tan Lal Isua'n a pe dawn lo a ni. Chuvangin Paula chuan, Tun dam chhung chauva Krista chunga beiseina ka neih chuan mi zawng zawng a khawngaihthlak ber ka ni ang tiin Korinth thawnkhat bung 15 chang 19 khan a sawi hial a ni. Engkim nei phawt a, engkim hausa phawt a Lal Isua Krista zuituten a hniak an hloh thin a. Nimahsela engkim tuar huama Lal Isua Krista zuitute erawh chuan a hausakna te, a thlamuanna te, a malsawmna te nasa takin he khawvelah ngei pawh hian an dawng zawk thin a ni. Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah leh a rawn kan bawlna kawngah hian mihring hi kan inpek dan a inchen lo khawp mai a, Sadhu Sundar Singh-a khan ti hian a sawi a. Vanram khi a nuam ang tih ka ringhlel lo. Famkimna hmun a ni. Nimahsela vanram nawm famkim lohna tur chu Lal Isua Krista tana tuarna awm tawh lo tur hi a ni a ti. Heti hian a sawi zel a, Vanramah hian kraws ka zawng ang a, ka hmu lo va nih chuan hremhmunah kraws zawngin ka kal leh ang, a ti. A tak takah chuan thil tih theih awm chi pawh a ni lo mai thei a. Nimahsela, Lal Isua Krista tana tuarina a nuna malsawmna leh thlamuanna leh hlimna a pek man tam zia a ngaihtuah khan Krista tana tuarna leh thawh tur awm tawh lo tur laia kha famkim lo ti khawpin Sadhu Sundar Singh-a chuan a ngai hial a ni. Le zaninah hian i tuar dawn ti lampangin kan invo a ni hauh lo va, I kawng tur hi a hrehawm a ni tih zawngin kan invo khan a ni hauh lo va. Nimahsela, Lal Isua Krista hi kan zui dawn chuan a hniak hi khawiah nge awm ang tih kan sawi a ni. Keini ang tan phei chuan va tuar ve ringawt turin kawng a vang khawp mai a. Va martar tur phei chuan a phu pawh kan phu lo. Kan dinhmun hian martarna hi a lei zo lo te pawh ti ila a dik hial awm e. Nimahsela zaninah hei hi ka sawi duh erawh chu Lal Isua Krista hi kan thianghlimna nen hian i zui ang u. Kan thianghlimna vawng tlat hian Lal Isua i zui ang u. Hmeichhiat mipat sex kawnga thianghlimna te, sum leh pai lak luh kawnga thianghlimna te, sum leh pai hmanral kawnga thianghlimna te, zuk leh hmuam kawnga thianghlimna te pawh a ni a, Tin, zu leh sanawmna kawnga thianghlimna ah te, rilru thianghlimna ah te invawng ila, helai Timote lehkha tawn kan han chhiar ah khan thianghlimna kawngah te ringtute tihhmuhtu lo ni zawk ang che tih kan hmuh kha. Rev. Sai Aithanga thuziak ka rilru khawih deuh mai tun hnaiah ka chhiar fuh a, heti hian a ziak a. Mihring chuan suala tluk khan Pathian a anna ropui ber thianghlimna chu a lo bosan ta a. Kawng tam takah chuan fingin, felin, thain, thang duang em em mah sela, thianghlimna ber a hloh tawh avangin chung zawng zawng chu a ni lo lamah an peng ta vek a. Thlai. Mahni zam ngul hran san a chhang ta vak vak ang chauh a ni tiin Rev. Sai Aithangan a sawi a, a fiah ka ti em em a, tha ka ti bawk a, zaninah pawh chu chu ka rilru a lo awm khawp mai. Thlai kan hria anga thlai zam chi chuan mahni a chakna ding zo turin chakna an nei lova zam ngul an mamawh thin a ni. Nimahsela chu thlai chu chhang duang em em mahsela a zam ngul hran san zawnga a chhan erawh chuan a ni zawngin a awm tawh lova, a ni lo zawngin a lo chhang tawh thin a ni. Chu erawh chu a chhan len poh leh a tan tluk a hnai thin a ni. KTP rawngbawlna kan han thawk tak tak anga, sum leh pai te pawh Pathian zarah kan han hmu anga, Kan rawngbawlna lo hlawk viau pawh ni mai thei, kan activity a lo hlim awmin min ti hlim viau chho pawh ni mai thei, kan sum hmuhnar te pawh lo tha viau pawh ni mai thei. Nimahsela, keimahni mimal theuh hian kan thianghlimna vawng chunga Lal Isua Krista kan zui loh chuan kan thanduan po leh a chhungrilah hian kan nget dawn tlat mai ni, kan tlu hma dawn tlat mai ni. Chuvang chuan member tin ten Thianghlimna vawng tlatin he Paul-ah hian Lal Isua Krista rawn bawl ila, a hnung hi i zui ang u. Nichina kan leader in a sawi ang khan member hla tam tak an awm a, member hla pawh la ni pha lo hi tam tak an la awm bawk a ni. Chuvang chuan Delhi-ah hian hna kan ngah em em a. Thalai, sual si lo, nimahsela a ngil zawng a rawn kal ve tura kawm tur emaw, kaihruaitu emaw nei lo hi an awm nualin a lang tlat mai a ni. Chutiang ho kai thova hruaia an zam ngul pan zawnga an rawn zam ve leh theihna tura keini hi member a inpe kan ni a, Lal Isua Krista tana sengkhawmtu tur kan ni. mawhphurhna kan nei a ni. Chutiang kawngah chuan miten min chhiar dawn. Engtin nge min chhiar ang? Thenkhat che chu kan status atang te pawn min chhiar ang a, kan profile atang te pawn, kan DP atang te pawn min chhiar ang a, Eng ang zawng pawh chhiar tlakin Pathian tan in ser ila. Eng ang zawng pawh mite tana Lal Isua Krista rawngbawltu Kristian thalai pawl tih theih turin Pathian tan inser ila, kan engkim mai hi Lalpa tan i serh thar ang u. Awle tawpna tawi te tan Faith Promise chungchang kha kan leader in a sawi tawh a, kan sermon a tih tawi phah viau a, ka lawm hle mai a. Faith Promise chungchang hi a awmzia hre lo kan awmin ka ring lo. Han ti ve leh thin ila, upa tawng takin han tawng ve leh khanglang zel ila. Kan han ti tir ve khan Faith Promise hi a rinna thutiam tia kan hruaituten han campaign a, awmzia an han sawi fiah a. Tah chuan man fuh ve riauin kan han inhria a, cheng nga te, cheng sawm te thla khatah kan han in promise ve a ni. Zirlai mai te pawh kha kan la nia, mahnia sum thawh chhuah tak tak kha la awm lo va, amaherawh chu Faith Promise a nih chuan a theih ang angin mahnia thawh chhuah kan tum ve a, inhlawhna kan zawng ve a, nikhat kan va inhlawh tang tang hian kan thla khat Faith Promise tur chu kan nu leh pa ten kan hlawh atang khan min pe ve mai thin bawk a ni. Chuvang chuan remchang kan hmuh chuan ni hnih inhlawhna kan hmuh chuan faith promise kha kan dah ve zat zat thei a ni. Kan hlawh kha keimahniin kan pum bilh lo hrim hrim a, nu leh pa te ah kan theh lut vek a, chuta tang chuan min han pe a. A chang chuan a thla pum puma inhlawhna hmuh loh te pawh a awm a. Chungah erawh chuan nu leh pa ten inchhungah tih tur eng eng emaw min han tuk ve a, tichuan faith promise tur te pawh min han pe ve leh thin a. Chutiang chuan kan rilruah rinna thutiam a nia, Pathian rinchhanin ka chhang a, nimahsela thawk chhuak turin keimah hi ka tang a ni tih kha a lo awm ve a. Chutiang tak chuan cheng chenga cheng 20 mai hmu tur pawh khan kan bei ve a ni. Tunlai hun nena khaikhin chuan chenga cheng sawm te kha chu a lo danglam tawh mai thei e. Pathian rinchhana ka kan an tawh chuan A tipuitling tura thawh chhuah hi kan inpekna khan a tel a ni tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai a. Hei hi sumna ran a ni lo va, KTP rawngbawlna leh thawktu chawmna missionary ten ei an lo hmuh nan te, ringthar an lo hmuh theihna tur atana an tha tichaktu te khatiang zawng zawng keng tel a nih avangin vawiina Faith Promise atana ka tha thawh hi a nep lo va, a ropui a, Lalpa malsawmna a ni. Chuvang chuan Faith Promise kan lo ti a nih pawhin theihtawpin kan chhang anga, kan chang anga, Lalpan min pe ang tih ring chungin kan bei tur a ni. Pathian rinchhana kan intiamnaah chuan Lalpan min tithlawn ngai lo. Kan point pakhat zir ve thinah chuan tui malfar te te tiau vut hrang awm khawm Tuipui lian a thlenin ram nuam a lo awm tih hi kan zir thin a. A awmzia chu tui mal tui mal far te te hi a mal chuan far khat a ni mai a, nimahsela a lo awm khawm erawh chuan tuipui lian a lo siam a. Chutiang bawkin tiau vut pawh a mal a awm chuan tiau vut mal a ni mai a, nimahsela a lo awm khawm erawh chuan ram nuam tak siamtu a lo ni. Kan ngaihthlak tuang khan a tam leh tlemah buai lo ila. Lalpa hming avanga in ka intiamna leh theih tawpa a ram rawngbawlna tur atana ka thawh chhuah Faith Promise rinna thutiam hi farkhat te te lo tling khawm hian Pathian tan thil ropui tak a ti thei ang tih ring tlatin he mi chungchangah pawh hian mahni inhlan chungin thawk chhuak turin kan rilru i pe thar ang u. Lalpa tana huit fang khat tal kan nih ve theihna turin he KTP huangah hian Lal Isua hnung zui turin inpe ila, tuarna kawngah Krista hniak hi a chiang zel a ni tih hriain nawmsip bawlna lamah Lal Isua Krista hniak a chiang ngai lo va. Chuvang chuan Krista avanga thawhrimna leh tuarna kawng zawhin a hniak hnung kan zui zel ang a, Lal Isua Krista tan huit fang khat kan ni ve ang. Lalpana thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Amen. Le, zingah thu chah ropui tak mai kan pastor hian teng kan ngaithla a. Keini ho Christian thalai pawl member te pawh kan tan tharna tur te kumin kan kal chhohna zel turah pawh Hang chah ropui tak kan ngaihthlak te kan thinlungah vawng tlat ila tha awm e. Inkhawm banah hian branch committee member te kha lo la chhuak lo ta ila engemaw han thut kual lawk a ngai ni tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Kan bialtu pastor khan. Tawngtaina in min min khar se, hei kum bul kan tan a, KTP member tan pawh tawngtaina min nei sak ta se tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan a kan zingah hian hei Zainah hian kan member kum hmasa lamah te kum hmasa hmasa leh lama kan member min chhuahsan tawh te pawh an awm a, Zainah rawn inkhawm a ni tih kan hmuh hian kan lawm em em a, intineitu taka helai hmunah hian kan awm tawh lo nih pawn hei rawn inkhawm zel tur pawn ka han sawm leh bawk cheu ni tih kha kan sawi duh a ni e. Kan biak Pastor tawngtaina hun hmang turin i lo sawm. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian duh tak, zaninah hian Kristian thalai pawl Deliverance te inkhawmna hmasa ber tluang taka min hruai avangin kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, zaninah hian mitling lo tak tak ten Lal Isua Krista hniak zui turin Kristian thalai pawl member-ah kan rawn inpe a, Kan inpekna pawl hian thil tum lian tak tak a nei a, chungte chu hria a pawma ti hlawhtling ve turin Lalpa mi chak lo tak tak ten hming kan pe ve a, i hmaah kan lo inlan mek a ni. Nang chu chak lo te hmanga ropuina lantirtu, khawvel thil awm lo te nen lam thlang thintu i ni a. Chuvan chuan Lalpa kan Pathian zaninah hian Mi chak lo ten i ban kan rawn ban a khawngaih takin min lo kai la. Kan zaini ram rawngbawl hngah hian Lalpa pawimawhna kan neih ve theuh theihna tur leh tangkaina kan neih ve theuh theihna turin i tanpuina kan ngai ai hnenah kan rawn kal a ni. Lalpa kan thalai hruaitu te, kan OB te leh kan committee member te khawngaih takin rorel kawngah te, member te kaihruai kawngah te Finna an neih theihna tur te, hriatthiamna an neih theihna tur te in Lalpa Thlarauvin thuam la. Kristian thalai pawl rawngbawlnaah hian Lalpa kan Pathian hotu hna ni lovin hruaitu hna dik tak an thawh theihna turin khawngaih takin Thlarau Thianghlimin hriat thar thih la thuam la. Member te hma hruai zel thei turin ti chak la, i khawngaihna in Lalpa kai hruai ang che. Tin Lalpa kan Pathian Zaninah hian keimahni hovah pawh hian Faith Promise a i rawngbawl hna a tel ve turin kan inbuatsaih chho mek a, kan chhang chho nak nak tawh a, kan la chhang zel dawn te pawh a ni a. Lalpa khawngaih takin nangmah hminga kan intiamna tur leh nangmah rinchhana kan intiamna turah hian Thlarau Thianghlimin khawngaih takin kan thinlung min pawl la, i hming avanga Lalpa engemaw tal ti ve thei tura chakna min pek hi nasa zawk a rah chhuak thei turin nangin Lalpa min tanpui la kan duh em em a, i hmaah kan rawn inlan a ni. Thenkhat chu Lalpa kan Pathian tam intiam tur pawhin kan thei kher lo vang, kan tha te pawhin ang lo vang. Nimahsela Lalpa kan Pathian, i hming avanga rinna hmanga tih tur kan rawn luh ve naah hian Thlarau Thianghlima kan zamin hruai kan mamawh em em a, nangin min ti chak la. Kumin chung zawnga kan rawngbawlna turah hian Lalpa i ram rawngbâwl hna thawk zel thei turin kan zain min pui la. Mi hla te hnuk hnaia nangmah atanga bo tawh te hruai kir a, i hnenah mi tam tak hruai thei tura he pawl member te hi tih chak kan duh a i hnenah kan rawn tawngtai e. Zaninah Lalpa hun tha min pek avangin i hnenah lawmthu kan hrilh nawn leh che a, Thlarauva min kai hruai min awmpui zel turin kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.